Ole, I'm going to WhatsApp update til thar omte kan lo en le anga tir tanga top thlingi en lo chuan til thar omte I hredon lo ti nani chu wang chuan tir tang uluk dun I lo en don ya jun tha an update ani ke po ni mi han update lo oma kalo update WhatsApp app hi ni ta hian ai til thar oma chu wang chuan ila update lo ni chuan Play Store tang khan update la ila update lo chuan tlai open ti in update ti omanga chumi chu I metanga I install anga chuan in update mai anga ma in ti chuan khami vel kha ani ta ti chuan kan WhatsApp kan lut don ani WhatsApp kan open ta ai chung tlang sir hei pathu mai kan lut tang ti chuan in setting kha kan lut le ang setting tin lo ta ma chuan hemi ngai mi lawa te lo thara beta hei WhatsApp plus update you are messaging ni nin lu tanga ti chuan ten lo ta ma se start you are free month te ani lu lenga hei chu paisa pek angai do na thlakata hian som sari pakwa ani hi thaka pek angai do na thil rang om don ti na niang hei ti chuan kan bek anga kanan chuk thlenga noi lama hei alo le ta ma chuan ngai lawa to chuan oma hi kan lut leang apps hei ta in chat nuai che hian apps te ngan lu tang hei ta hian hei apps icon te ngan lu tang ti chuan hei hetiang vel hi alo tatuar ta ni chu tam lu tok hei ti chuan in hangowi le ngai tur chu ani mela arong mo thlak na leina tur ani perang chu khateng kha ani han met mai la hei ta hian hei in kalli angai zela hei paisa lei angai don ani mel ti chuanin ai chu kan lo check ve me ngan du chuan leitur le theina reng ani ti kha han red thar leila WhatsApp an update hi atra du lo chuan update lo ani mai khami kha thil thar kan lo soi thei chu ani ole ilo tang kai pu ilo lok na ilo nei ni chon khongai takin like share comment kha min lo pek sak vele ram do nia kalom khopang ti kha kan soi vele du ani ole in zawain anin man nuam mang thra le vek ule